Tun tum kan video ah chuanin hei ka bulah hianin Mizo pa tak mai leh Pachuanawm tak mai Pu H Lalramzava ka bulah hian a awm a, ani hi tunah hian Tuikual North ah Local Council Chairman a ni mek a. Hei kan hriat theih chinah chuanin Mizoram pum huap angah pawh VC emaw Village Council emaw Local Council an tih ang chi te khami term-ah kha a chelh tam ber niin kan hria a, kan hriat suah loh chuan chumi chungchang chu lampang huang chhungah chuanin tun tumah hianin amah hi han belh chiahna han inkawm kan han tum dawn a ni a. A hmasain Pu Ramzaua chibai kan han buk hmasa che ni sela. Eng pawh ni sela i pian leh mur nei a hmasain min hrilh la tawh. Nge a lo awm hei vawinia youtuber fel tak mai kan vengah an lo awm a Bichaw a hetiang ka lo rilruk ngai reng reng loh program hi min rawn be chhin a inthlahrung takin e khai a ti thei teh reng e hetiang te chu chang pawh kan hre hleinem ka tia hei lawm takin vawinia ka lo dawng sawng a, lawmthu a chungah pawh kan sawi ni sela. Hei nia zawhna kha kei hi keini chhungkua hi ih ka pa hi Hortuki lam chhuak a nia tin ka nu hi Hualtu lam a ni ve daih thung a tichuan Hortuki West ah khuan ih kan awm a. Kum Sangzual sawmnga paruk khanin ka piang a, chuan kan unau hi hmeichhia pathum leh mipa pali kan nia. Amaherawh chu ka seilenna tak hi chu Hortukui tang hian Kawnpuiah hianin Sangkhatzual sawmrukah kan pem chho a. Tichuan Sangkhatzakual sawmruk paruk rambuai khan Kawnpuiah kan la awm a. Sipai convoy duah duah khan ka pa hianin khawpui lam zel hi a him ber a ti avang khan min ri chho min ri chhoh pui a. September thla hian Sangha Zuwa 66 September thla khanin Aizawl kan rawn pan chawi a, Thakthingah ka pu ten kan bel a, tichuan veng hnuaiah reilote kan awm a, Chanmari-ah rei vak lo kan awm bawk a, tuna hei tuikual ah hianin Sangha Zakua 68 kum tirah in leh lo te leiin ka pan min chenpui ta a. Helai hi kan seilenna ber chu ni ta mai, tuikual a lo ni ta a, vawiin thlengin kan in leh lo ah kan la khawsa a ni chhungkuain. Chuan tunah hian nupui fanau neiin in awm ta a, fa hi engzat nge in nei tawh? Chuan nia keini hi Inpuiah kan la awm khawm khanin Sangkazakua 81 khan June ni 12 khanin nupui hi ka nei a. Tichuan kua sarihah khan kan indang ve a, fa hi paruk ka nei. Aw, fa paruk kan nei a, mipa pahnih leh hmeichhia pali an ni ve thung. A nih chu. Sangkazakua 81 ah in innei a. Chumi chuanin politics lampang tiang hi i zuang lut tawh em? I inhnam hlei tawh em? A teuh a teuh lo mai. Politics lampang hi kan sawi ngai lo va. Ka pa hi i khumi Hortuki Tlawngphai awm lai hianin i Mizo Union ah hian a awm thin a, a sawi dan chuan. Chuan an hotu block hruaitute kha a ni ve a, an hotute bial fang hian an hruai a, An kal ve zak zak thin tih thu kha a sawi a. Amaherawh chu kan fel hnu hi chuan Kawnpui kan awm hnu te kha chuan engmah a ti ngai tawh lo. Sum dawng a, tiang chuan dawr kai a ni ta a, Silchar lamah bungraw laiin a kal thin ta a. Engmah hi kan sawi zui ngai tawh lo reng reng. Kan thian ho hi sawm chuang mah hi kan nia, kan inkawm ngai em em khawp mai a. I sporting club ah te, yma ah te, branch ah, section ah kan inhmang a, kul a tai a, sorkar hnathawk leh thawk lo ho te nen hianin zan tin inhmukhawm a. Ti ti a inkawm dual dual thin hi kan nia. Sangha zakua 86 June ni 30 ah i mnf sorkar leh India sorkar te peace accord an ziah khanin kan la awm khawp a, i kan thiante ina kan awm kan tawm khawm lai ania, kan hlim em em khawp mai pawnah hian kan tlan chhuak a, a ri thei chi hrang hrang hi kan khawng a. Khatiang khan kan lo lawm ve em em a ni. A chhan chu rambuai hre pha chin kha kan nia, rambuai hrehawmzia leh rapthlakzia he mimal leh chhungkaw tam takina an tawrh dan te kan ngaihtuah khan remna awm kha Pathian remruat ni chiangah kan ngai a ni. Chu chu kan lawmna ber a ni ta a. Khatia kan lawm em em lai khanin 1986 August thla laihawl vel hianin a ni chiah kha ka hre ta lo va. Hei tuikual hi. veng khat kan la nia, then a la ni lo a, tuna Tuikual North leh South hi veng khat kha kan la nia khatih lai chuan ih tuichhun chhuah chungchangah khianin kan VC ten sorkarah ih phut an nei a, sorkarin a tihsak loh vang khan Sangha 86 February thla niin ka hre ta a, ka hriatsuah loh chuan ih VC atangin an bang ta. Ih amaherawh chu hun a lo kal zel a, chu remna June thla an sign ta a, keini ho kha ih kan inti phur chho zel a ni. Chu party thiang pawh kha la ni chuang lo a mnf kha, awm tum pawh kha kan ni chuang lo a. Amaherawh chu khatia hun a lo kal zelah khanin August thla laihawl velah khan by election tur khan sorkarin a rawn ti ta sia. Tah chuan hnam sipai lo haw tur te hianin lu nghah nan neih nan Kan veng hi i VC i lo chuh ve ang u an tia kan pa rual te nen keini kum 30 vel kan nih kum kha nia ah politics ngaihtuah ngai reng reng lo kha kan nia ah kan pawng phur em em ve ringawt mai ni tichuan chuh tur khan kan han insiam ta min telh ve ta ni a ngaihna kha ka hre lo reng reng a mahse ka nu te khanin eh kan tawngtai ang a. Pathian rem a tih chuanin in ding ang a, a tling te pawhin awm mai thei a, a tling lo in awm mai thei bawk a, Pathian a inghah hi tha e an ti a ni. E chuti a, a nu leh pa tena min phurpui te chuanin tel ve mai ang chu ka tia, kan tel ve ta a. Tichuan kan han inthlang ta a, Congress vanglai a nia, party PC vanglai pawha an lehthal theih lohna veng kha a nia Congress, Congress party kha. Chuan kan inthlang kha Keimah kha ka lut ve ta nawlh mai ni. Mak hi ka ti khawp a, an senior member pakhat Pu Lalupa kha vote nih nge vote thum velin ka leh pel ve tlat mai a ni. Ani pawh khan mak a ti a, chu chu ka tel tanna a ni mai. Chu chu 1986 a nia, September ni khatah hian Kan VCP Pu Lalzuala inah khi mi temple bulah khianin first sitting ah khan ka tel ve ran a ni. Eh, a ni maw? Awmzia ka hre lo, ka bo lutuk ka chung te chuan maw? A ni la chuti hun lai chuan maw nangmah kum engzat kum engzat vel nge i ni ang? Kum 30 kum chiah chiah niin ka hria. Eh, kum 30 kumah VC member aw local khati hun lai khan local council a ni tho tawh? VC. Eh, VC la ni tawh? Council vek a la ni. VC member Kum 30 kumah i ni ta a. Pakua December ni sawmah Local Council ah AMC an let chauh. Aw AMC din atang khan tiraw? Aw ni tak e. Chu chu nia VC VC Local Council te leh ka mi political party ang pawh ni sela i zuan luh tanna i inhnim phum tanna bul in tan chhohna chu a ni chho ta tihna chu a ni mai ta. A bul tanna ni ta mai a nih hi tunah chuan tum em em si lo khan maw. Tunah kum 1996 atangin VC term i chelh tan a, tah chuan VC member kha i ni mai ta a. Chuan chumi atang chuan hetah han kal dawr teh ang. Hei tunah hian kum 2025 kum tir January a la ral lo deuh a, 2025 kan rap ta mek a ni. Chuan kumin i chhiar tel lo ta ila, kum 2024 thleng ang kha chu VC kha i ni chho aw VC Local Council nen maw kha kha i ni chho ta ngar ngar mai nge khalaiah khan a kar lak loah khan han chawlhsan emaw awm nge nia tun thlenga kan hriat dan chuan 1986 atang khan He nihna term hi a chelh ngar ngar tih kha a ni ringawt mai a ni. Tah khanin kar lak lo a han chawlh zeuh te in a em nge ni? I tlang chho ta parh mai em ni? Tlang chho lo ve. I term khat ka chawl a maw? Aw. I sa VC ang khanin chu 1986 atangin bul kan tan ta. Englo hi sawi kai a ngai deuhin ka hria. Veng inthen hi. Umm, Tikual South North. Rawn danglam deuh tlat mai a maw? Aw, aw, aw. Tichuan 1977 ah khan Riat Duka by election a ni ta a ni. Ngaw rawh aw, tah khan lawk lawk aw. 1977 ah Tuikual North leh Tuikual South in a inthen ta a, VC in. Chuan a hma chiah Riat Duk kumah a inzawm laiin, aw, a la infin lai khanin, aw, vengkhat in la nih lai khanin kum khat kha VC term i han ni ve hman tihna a ni maw? Eh, aw, aw, aw. Awle, chuan an inthen ta a. Chuan inthen hnu khanin chu ka tling chho ve leh ta. Chumi tuma ih a tling ho kha hei khi khilaiah khian khi khilai pawh khian kan tar a ni. Khimi a thlang zawk khi ih khilaia veng inthen hnu a VC hmasa ber a nia nia ih thlirtuten kan hriat kan sawi atanga inhriat pawh loh nan tuna kan awmna hi Tuikawlnawt Local Council House a nia. Aw aw. Hei. Pu Bichaw nen kan han inkawm nawk nawk a nia. Chuvang chuan hei kan hnung lamah te pawh hianin VC term veng inthen atanga VC term lo chelh tawh tute kan tar vek a, heng te hi helaia kan han thut chhan deuh hlek chu a ni bawk a, heng atang te hianin a thlir theih ve chuan ka ring a. Heta tlang lo hianin tuna Pu Bichaw sawi ang khan veng inthen hma kum khat kha VC ang khan member in ka awm hman tihna kha a ni ta a. Tichuan riat sarih atang kha chuan VC hrang kan lo ni ta a, chutah chuan Congress VC hnuaiah khan kan awm chho ta a. Tichuan khatih lai chuan term khat hi kum thum zel a ni ta a. Khami hmang khanin inthlan hi eng nge ni chipchiar deuh ten sawi dawn pawn a sawi theih tho ang a, term sarih nge term riat ta kha aw sawmriat ni lo sangzual sawm ni lo sanghnih leh pakua sanghnih pakua sanghnih sawm sanghnih sawm pakhat kha congress kha ih kan ngam lo va ih NLUP vanglai an thar chho dawn chiah maiah khan kan ngam lo va kan chawl ta diak a tichuan sanghnih 12 ah khanin Local Council, AMC, Aizawl ah khan din a lo nih khan ih Local Council election hmasa ber kha a awm dawn a, khatah khanin chuh tur khan mi kha an ti ve leh a, tichuan mne party ang khan kan han chuh chho leh kha tah khan sorkarna kha kan la kan solid ve leh thung ta, aw AMC Local Council election ah khan hmasa ber kan ni chho ve leh ta a, Sanghnih 2012 leh 2015 kha kum kum thum term khat kha kum thum a la ni ta a. Chuan 2015 2020 kha kan chelh chho leh ta a. Kha kha kum nga term ah sorkar khan a rawn siam ta a. Aw term khat kha kum nga in a rawn siam ta a. Aw chuan tun term kal mek 2020 leh 2025 kha kum nga term a khaih a. Aw term khat kha kum nga a lo ni leh ta a. Chu chu tunah kan Dinhmun leh i kei pawh ka tel ve chhohna zel a la ni ta nih chu. Tuikual hmun khata a inhlawm laia kum khat VC time i chelh ve zawk tih bak kha chu a kum leh atang kha chuanin vawiin ni thlengin mnf ticket vekin ticket vekin Tuikual note ah a ni ta nih chu. A nih chu nih chu. E ka ngaihtuah ka rilru a lo awm zawk pakhat chu mnf party a party zawk te han sawi zawk lawk lawk ta ila mnf party atang pawhin chawimawina Eng emaw tak khi chu pek tlak hi niin i ni hian ka hria maw? Chuna chu a an ti em tih lovem phei chu ka hre hauh lo va. Tun hun thleng maia ha lo la nih ngar ngar mai kha chu a ropui em mai a. Tin chu kum lak loh ah kha aw hun lak loh ti mai teh ang. Nangmah term bikah chuan hun lai hawl te pawh ti ta ila tiraw? Ah khan vawikhat VC term kha in chelh lo zawk a ni ta chu chu kum thum a ni ta. Chuan kum 2024 thleng kha in chelh chho ta leh ta a. Chuan a vai thu ah chuan 1986 atang chuanin kum 38 a lo ni ta a ni. Tiraw thumariat aw thumariat chiah a lo ni ta a. Chuan VC term khat i chelh loh kha paih ta ila kum 35 chhung ang a ni ta a ni. Kum 35 chhung VC term i chelh a. Marawh chu vawikhat in bai zauh te nen chuan a vaiin vawiin thleng hian kum 38 chhung ang tihna a nih ber chu i inhman tir tir atang chuan tiraw a ropui hle mai a, hei hi chu Mizoramah record chu a siam ngei ngei ang a tiraw ka hre lo le. A van ropui ve chu chutiang zat zat VC local council member han nih theih kha ta chuan a nih leh Engtik atangin nge Local Council Chairman emaw Village Council President a ni emaw khami kha President emaw Chairman emaw khalai ah kha maw engtinge i nih chhoh tan tirh kum te kha a sawi thei em khalai kha enge tawi fel deuh takin. VC member hianin term thum kum term thumah khan VC member ka ni ta kum ka chhung chuan VCP hian I term li ka awm a, term khatah kum thum a nih chuanin kum 12 tihna ang a lo ni dawn ta. 12 leh kum kua chu. Chuan Vice President hianin i term khat kha ka awm bawk a, kum thum bawk a ni ta a. Tichuan khami VC hun lai khan kum 24 chhung vel a ni maithei. Chutiang vel chu nih an ring deuh a. Tichuan, Local Council a lo nih khanin 2012 15 khanin Chairman khanin min awm tir leh ta a thiante khanin chu chu kum thum term a ni ta. Tichuan, a lehpek chiah 2020 ni lo 2015 2020 kha. kum nga term an rawn tih ah khanin ih ka chairman chho leh ta a. Chuan chumi zawh leh chuanin 2020 tu 2025 term kha hei kumin hi term pangngai chuan August thla thleng tur a ni ta. Mahse February ni sawm pakua thleng kha sorkarin kan term tur khan thlaruk in a rawn pawt tawi ta a. Tichuan tunah hianin inthlang turin kan inbuatsaih leh a, February ni 12 a inthlang tur khi kan nia. Khatiang khan tunah hian a hming chuan chairman chu ka la ni tho a nih chu. LC bikah hian chuan kum 13 vel chuan VC ah khan kum 24 chhung vel a ni thei dawn tihna a nih chu. A van ropui em. Thiltute pawh khan ni e hei a kum zat te leh eng eng emaw te kan han sawi khawm nawk nawk a, han sawi fuh lo leh han chhut fuh lo deuh ngial ngial pawh a lo awm palh mai thei e. Marawh chu tuna tia tla chupa kan han chhut theih chin dan kha a ni deuh mai a. Tah chuanin a nih chuanin i term chelh chhung khan maw han ti daih teh ang, hmalakna hrang hrang in neiin ka ring a, chutiang kum 35 zet mai a thangkhat lian ni lovin a thanghnih thangthum lian lai khan tikhan he khawtlang kaihhruaina hna hi in chelh ta a. Chungah chuanin hmalakna hrang hrang hi in in nei ngei ang a, chu zingah chuan hei kan hun tawn ro ro ah hian hriat bik, theihnghilh theih loh bik eng emaw vawiin thlenga kan thinlung a la deng reng tu thil hi kan tawng ve thin a ni. Tah chuanin eng emaw khawtlang thila in hmalakna velah khan nangmah han hneh deuh riau tu emaw khatiang thil kha i tawng ve tawh em? Kan VC leh Council ho kha kan inthurual a, kan thawh hona kha a tha em em mai a. A chang chuanin kan nuam sa ve deuh a, a chang chuan kan harsa ve deuh a ni. Pai te pawh khan fund chungchangah hian amaherawh chu kha lampang kha chu kawng khat ni ta se la. Ih kan term tan tirh ber mai 1991 kua thum kha Ih thil chhinchhiah tlak deuh mai theihnghilh hauh tawh lo tur a awm pakhat a awm a, ih kan veng hi tuikual hi ih sangkhat 14 sangkhat 18 inkar vel khan sipai chhungkua an awm thin a, rakzu an thlawr nasa lutuk a, tichuan sangkhat 55 velah khan Paris sap in a hnawt darh vek ta a ni. Kha tih chhunga Mizo awm te kha i Sanghazual 48 vel khan chhungkaw tlem te an awm a ni. Kha bul tanna hrim hrim maiah khan zu hi a nasa Nepali rawn awm thar leh ho, bawngvulh ho rawn awm leh te kha a awm hmasa khan ni chho ta a ni. Khat atanga han chho khanin kan veng hi rambuai te khanin inpem khawm nasa a. 1966 ah te khan history hi ka chhiar ka chhiar thin a. Chutah chuanin zu hi a laimu a ni. Ih veng dang leh khaw dang te pawh hianin insawimawi pawh ngaiin ka hre hran lo va, tunhma kan veng dinhmun kha chu fiamthu te pawn min an ti a. Khi lai tlang atang khian thlir tlai lah tuikual khu chu khu lai biakin ih in lian deuh khu i hmu em? Biakin a ni khu. A bakah khu chuanin zu a awm deuh vek ang an tih thin kha a ni ta. Kha kha kan vei ta a ni. Zu leh ruihtheih thil a kha. Kua khat kum tir lampang kha sorkarna kan lak kha a ni ta. Kum khat dawn mai kha Chi hrang hrangin kan ti ta a ni. I holiday te Sunday hrim hrim te hi chuanin zuin mi kha kan veng aiin vei vak an tam zawk. Tin khawlaiah te khan zun leh ek thlah dah pui pui an tam em em a ni. Khatiang khawpa veng chhangchhia hmasawn lo kha kan nia. Mit leh bengin a hriain a hmu vek a ni. Tichuan kan han khap ve kha. Holiday leh Sunday ah zu pek chhuah loh tur tih vel bak kha chu kan ti ngam lo reng reng ta. Khatih khang kan tih kha kan beidawng deuh ta. Pathian remruat a nih ngei ka ring a. Ih kum tawp lamah khan November thla chho velah khanin ih NGO te nen ih meeting kan nei ta a. Tichuan kan rel ho ta a. Tah chuanin Ih tluang takin ro kan rel a, Joint Action Committee kha November ni 15 1991 ah khan kan din ta a ni. NGO zawng zawng kan rual em em a, VDP thlengin. Tin chu mai ni lova lawmawm em em chu. Kohhran zawng zawng hi an lungrual vek mai a ni. Khami zu do tur khan JC ah khan aah. Thu maia pawm lo khanin anmahni upa hote pawh kha leh member te kha a takin rawn pen chhuak a ni. Khatiang khanin kan han ti chho ta a, tah chuanin kan inah khitah kawngpuiah khian duty tur kha innghah khawm a, chuta tanga hma lak tur an ti ta a, excise te pawh kan hrilh lawk ta maw, police te pawh kan hrilh lawk ta a. Tiang khan hma kan la ta a, chu chu kan bul tanna tak tak kha a ni ta a. E, duty hi 50 atanga za chho bawr vel kha chhun leh zan hian kan ni deuh reng a. Kan feh chhuah piang mai hianin zu leh a kaihhnawih bungbel te hi kenkhawm sen mang loh hi kan man thin a ni. Khatiang khan kan ti chho a, i harsatna te pawh kan tawk lek lek thin a. A kara hmalak dan zawng zawng te kha chu sawi vek sen pawh a ni lo vang a, a tha deuh tawh a. Khatiang khanin i Kohhran ho tawngtaina te, Kohhran ho a taka an chet chhuahna te leh NGO tanrualna te Avang khan leh duty dawn te hian office helamah leh Simual leh Dimual lamah hian kan nei thin ta a ni. Tah chuanin tawngtai na te hi duty dawn hian chhuah dawn hian kan upa ho te hian min neih sak thlap thin a tikhan khatianga hma la kha kan nia tih khan kan han bei chho ta kha a nia. Khatiang hli mai khanin mei mit lovin kum 2005 kum 14 chhung kha Kha kum 2015 khan YMA khan ruihhlo do kha kum puan a rawn nei ta. Kha ta tang khanin JC kha YMA khan kan inchhung lut ta. A bo a bang awm lovin kan material leh file engkim nen khan kan inchhung lut ta kha a ni a. Tlaivara duty hi a tam em em khawp mai a. Chei che lian hming rawn larna hmasa ber kha kan duty JC duty te man a ni ta. Hmanah i hmeichhia te naupang te khawlai leng ngam lo kha vawiin ni ah chuan khawlai len nuam an ti em em a i zu rui i khawlai zung tur tur hmuh tur pawh an awm tawh bawk lo va chuvang chuan hma hi kan sawn ve nasa em em kha kha theihnghilh chi niin ka hre lo a ni kan tram chhung hmasa ber ah ni leh nghal a maw. A van ropui ve te rawh. I tram chelh chhung khan maw tun local council VC tram in chelh chhung khanin eh I dinna party a kha ruling a ni zel lo a ni maw tiraw? Ruling zel ni lo, ruling lai kher ni lo ah pawh khan. Congress a ruling pawn emaw PC a ruling pawn ni sela tling chho ngar ngar kha a ni mai a, term khat vawi khat an bai zeuh tih loh kha chu. Nia kha tunah khanin a rawn sawi a, ka pu in tuikual Chu nia zep thu awm lo, tun hma te chuanin tuikual chu a bik takin zu tamna veng tih kha a larpui em em thin kha a ni reng bawk a, a hming chhiatpui tih lah a hming thanpui te pawh a ni ber mai ang chu. Khatiang kara a bul tantu hma latu khami a rem theih nan ti mai teh ang maw? A hma latu te zinga mi han nih chu thil chak awm loh tak tur leh tualchhung mi leh sa te pawh kha Eng emaw chang chuanin a tawngkam tha lo a ni emaw, hmai sen deuh te pawh han inhmu a, han intawn chang kha in ngah ve pawn ka ring a. Marawh chu chutiang zawng zawng chu tikhanin in lo su chho ta ngar ngar a. Vawinia chuanin khatiang hmel hmang kha tuikualah hian hmuh tur a awm ta miah lo va. Tun chang leh thar leh zelah phei chuan tunhma tuikual a hming than thinna kha kan hre tawh lo letling zawk hial a ni. Chutiang khawp chuanin in hma lo lak tawhna kha Vawiin atang leh thar te hian a rah kan seng tak meuh meuh a, a hlu ka van ti teh lul ve kha tih hun laia in lo chet tlat dan kha a takin mitin rawn hmuhin rawn hre chiang pha tawh lo mah ila. Tichuanin a nih leh tun hun thleng mai hian maw tun hun thleng maia Local Council Chairman a ni emaw a member te khami huang chhung a tang chelh zel thei tur hianin eng nge ni i nih theihna chhan hi A bul ber chu Pathian kan ti lo thei lo vang a. Pathian tih loh te pawh han ti ta ila tiraw. Chumi tih loh chuan enge i nih theihna chhan nia i hriat. A keimah hi ka dik em alawm i ti nge nia eng emaw kha hei a thil eng emaw nangmah han infak ve deuh awka pawh awm mai thei kha kha engmah kan sawi hreh lo turah ngai ta ila. Ka la kha enge i nih theihna chhan kha nia i hriat. Keimah ka fel leh ka that vang chu a ni ka ring chiah lo va. A bulah chuan i sawi ang khan Pathian vang a ni ka ti lo thei lo va. Tin, a chhan ber chu Pathian leh nu leh pa te rem tihna avang ti ila ka sawi sual lo berin ka ring a. Tin, chumi piah lamah chuan thawk ho kha kan inlungrual em em a ni. Itsikna pakhat mah awm lovin kan thawk ho thin a. Kha khanin hetiang kawng zawh tur hianin min hruai ni berin ka hria. Keimah tumna leh ka theihna lampang kha a awm em em pawn ka hre hran lo hemi chungchangah hi chuan a ma khawp mai. Ka nu hian tawngtaina te hian min dil sak thin a, an rem tihna lo chuan vawi khat mah kha ka ding lo. A nih chu nih chu. Keimah thu chuan kha kha a chhan bulpui ber chu a ni theiin ka ring a, bulpui berah chu leh kan thawh hona tha kha. In thawh hona i thawhpui te nen lungrual taka in thawh thinna avang leh chhungkaw lampang support na i hmuh thatna kha kha i han pu deuh ber a ni mai a ni maw tiraw? A ni ber mai kha kha maw. A ni chu va ropui ve. Chu bakah chuan khatia term kan han lak khanin ka nupui fanau te leh nu leh pa te pawh khan min support a, min pui nasa a. Dik tak chuanin member mai ni lo VCP Council Chairman han nih chuan buaina tur hi an tam em em khawp a. Mahni hna pawh hi kan ti tha hman mang lo a ni. Mahni thil pawh khawih hman mang lovin kan awm ta a. Chutih karah chuanin ka nupui fanau te hianin in lampangah an thei ang angin min tanpui thin a. Chungte chu kan thawh theih chhan deuh a ni ber mai. Chuti lo chuan maw mahni ngat chuan a theih loh chhungkua tan rual loh chuan maw mualpho a ni mai. A nei ngei ang tih nan nupui tena a bang tawh mai rawh emaw support lohna lampang aw ka emaw kha lampang chi aw ka engemaw kha nei zauh zauh reng ta mai sela nangmah pawh kha i hnual ngei ngei dawn a. Marawh chu chutiang ang engmah tawng lovin tawk lovin chhungte nupui fanau te pawn support na tha em em an pe che a i chutiang vanga vawiin ni hi Pathian bakah chuan thleng thei ni hian i inhria a i a ropui khawp mai a. Tin, a nih leh mipui lampangah ti teh ang, a mipui lampang te khan engatinge nangmah kha an rawn vote zel che. I chu chu mipui thinlungah khan engvanga tla nge i nih a, engvanga awm thei nge nia i inhriat dan. Party party hlang ang chuanin tumah hi tlin zawh chi ni lo a, neutral kan tih te i leh party danga mite ho min duhsaktu te min duhsakna zarah kan tling chho a ni mai a, a vote hmasang te kha kan ni fo leh nghal a maw? A lawmawm dan chu sawi thiam pawh a har a ni, a lawmawm kan ti a hei leh chen Pathianin hetiang dinhmuna min dintir theih hi kan lawm em em a ni. In ding ve thin em? A chang chuan han nin ve deuh chang te i nei ve thin em? Nin tak hi chu ka neih ka hre lo va, in ning han tih hi chuanin tawng mawi lo pawh ania i kan din dawn tan tirh a Pathian hnena tawngtaina nu tena dil a lut kan nia. Pathian rawngbawlna ah hianin ka ngai nghet tlat a, hei vang hianin nin han tih ah chuanin nin em em hi chu ka nei hran lem lo va, han dawh hram hram a tumah tawngkam Vil leh tawngkam tha lova tih hi neih loh tur a nia ka tia chhungtho bulah pawh hianin ka chah thin a, ka tiang khan hun kan hmang chho thin alawm. A van ropui ve aw, a van hlu ve. Rilru lo awm pakhat chu VC in han ni chho tan tir a, khalaiah tual chhungah pawh Hmalakna te in han nei chho ta rap rap a ni. Ruihhlo do chungchangah pawh khati bul intan chho hun lai atanga Kohhran hruaitu te nen sakhawpui thiam te han ti mai teh ang maw? Te nena intan hona dan lai vel chena insawi laia khan kan rual awm reng a. Kha hetah Titlungliu hun laiah te chuanin eng nge ni eh Rorelna chang changtu lal te ti mai ang, ram rorelna changtu te leh puithiam te, saka puithiam te an tangrual tha em em mai a ni. A chang leh an tangrual tha loh chuan Pathianin a hrem a ti mai teh ang. An hmelmah te hmang ten a hrem chang te a awm a. Marawh chu ram politics thil leh Kohhran sakhawna thil lampang inhnerem taka a kal kawp ni piangin hnehna an chang a, chakna an chang zel ta a ni. Kha thil kha kan rilru awm reng mai a chinah i thil rawn sawi kha maw? Chutiang taka Kohhran te nena bul intan chhohna rah kha vawinia vawiin thleng pawh i chelh theihna kawng khat hi chu a nih ve hi ka ring deuh tlat a kei chuan. In a feh chhuah dawn pawha Kohhran upa ten tawngtaina nena in an thlah chho thlap mai te kha a ri kha a mawi ka ti lutuk a. Kha thil kha vawiinah hianin Tun hun thleng mai hian la chhawm nung chho zel thei ta ila chuan tunah hian ram leh khawtlang inkaihhruaina leh invawnna kawngah pawh hian Zoram hian hma a sawn ka ring tak meuh mai va ni. Khalai kha a tha a ropui ka ti khawp mai. A tawngtaina mai kha ni lo va maw? Duty na ah te pawh zantai a rek thleng thlengin hma hruaitu an tang thin. Kan upa te kha maw? Khatiang te khan nia. Ka kan hlawhtlinna bul ka ti mai a maw? A ropui ka ti hle mai a, tun tum kan thil sawi chho vel chu tiraw keimah pawn a nuam ka ti ka tiang thu an sawi chho a kha maw nangma in hun tawn zarah khan. I chuanin a nih leh i tiang ti ta ila Tun hetia VC te, Local Council te term in chelh chhung hian damdawiin han luh ve zawk lai te i nei ve em? Pathian zarah hian ka van nei ang reng a, ka ti thin a, ulcer hi ka buaipui deuh thin a, marawh chu chu pawh chu Pathianin min ti dam ka ti mai a, damdawiin han luh ngai khawp khawp hianin ka awm lo ang reng khawp mai a. Tun hnai kha Covid lo len khan ka kai ve a, ZMC ah ka lut phei ve a ni 11 vel ka va awm ve a, kha kha damdawiin ka luh ka sawi theih chu a ni deuh mai ka hria aw ka van nei ang reng a. Hriselna lamah pawh malsawmna i lo dawng hle a nih chu. Ka van nei ve hrim hrim, Pathian hian in engemaw tak hian chuan mi hi a ruat ve thin a ni dawn hi a. Ka ti thin a maw? A tling lo, a tling lo hian. A van ropui ve teh rawh. Hei kan term chhung hi thiante hi ka chungah hian an tha em em mai a maw bawk a na. Kan tho ho na hi a tha a, sawisel tur hi ka hre ngai lo reng reng a. Hei leh chen kan awm hnu hianin a sawi tur hi a tam khawp a ni chin a, ei zawhna bawk kha i a rem leh tawi te khan sawi ta ila tawi thei a tawi thei nga maw. A chhinchhiah tur hi a tam khawp a. Kan field laih lai zawng zawng a kan at so ruah sur ni se chhun zanin ruahpui van awn lai pawn insawm lovin field ah kan kim leh thap thin a ni. Khatiang khawpa bei thin kha kan nia. In lo rawn la tha em a ni chu tiraw? Chumi piah lamah chuanin hei tuna hemi kan local council house kawmchhak kawng tennis court to Dinthar road kan PWD in an tih mai a hi heng I kawng sahkuak survey na te hianin member ni chung khan ka tel ve hman bawk a, heng Sangriwa sawmriat pariat riatkuwa sawmkaw inkar kha a ni ta. Chuan chumi hnuah chuanin keimahni keimah VCP hnuaiah khanin hemi kawmthlang tuna in kawt kawng phei khu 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 model road kan tih tak hi footpath a nia. I motor hi kan han tih tir tan tir phei chuanin in kal tir lovang. Min ti ngat ngat a ni. Kan survey lai pawn he lai mite, he lai mite, he lai mite ho hian an hming sawi te phei chu a rem lem lo vang a. Vawiin erawh chuan a lawm lawm a ni ta. Kan van nei lehna em em chu i kawng hnawh chiang em em insawn dawr ngai te hi pa fel tak an lo ni zel a ni. Pathianin hma min hruai sak nasat dan chu maw. Tin, chumi hma kan laknaah chuanin sum leh pai te hi kan nei vak si lo va. Chutah India Independent kum sawmngana denchhenah German sorkarin a tanpuina India ram sorkar a rawn pekah khanin Model Village tur zingah khanin Nisapui leh Tuikual kha min thlang ta. Chumi kan han hmang tel kan han chang kha tah hianin kan bel ta teuh mai hei Model Road kan tih phahna a ni. A ni maw? Chuvang chuanin Model Slum an ti ta. Khami sum lo kalna kha Model Slum. an ti ta. I CP Road atanga field panna kawrpui chungah chhuk thla khu hun te khu bul kan han tan rawih ta kha nia kan corporator Pu Lura te an tang na em em mai a tunah phei chuan Pu Lura Road Pu Arthanglura Road kan ti dawn a ni leh nghal ang maw sawi tur a tam mai heng indoor Ni e tiraw. Indoor kan han din chhoh dan te pawh hi Sangkazakua 88 khan Pungur Chhinan i enge ni mnf sorkar tan tirh te khan RD atangin i yma hming leh Sporting Club hming khanin singa ve ve min pe a nuai khatin i khu khu Burkali compound khu kan lei ta tuna Tuikual North biakin ni ta hmun khu. Tichuan a piah nen hianin Tuna indoor hmun awmna khu cheng nuai hnih i inpe inpek belhin kan inthleng ta. Sawi hmaih loh tur chu hei VC house hi kan la nei ngai lo a, kan term vawi hnihna a vawi khatna kha chu kua khat kua thum a ni ta, kua sarih kan term Vawi hnihna khanin kan Vanlei sorkar atangin ran kan hmu hlauh a, tuna kan Pu Lai Tuikual North Presbyterian Biakin sir Anganwadi Centre 2 kan tih tak mai khu khumi awmnaah khuan kan sa a. Reh te hi a awm nual a maw? A kum a kum chuang tak meuh meuh a, kum sawmli dawn tak meuh meuh mai. Kha term han chelh takah chuanin eng eng emaw tawn hrang hrang ngaihnawm a han sawi lan a, it awm tak tak rilru lo lang thar zut zut pawh tam tak kha a awm thei ang a, marawh chu hei hun a kal duh ang reng si a. Hei chhungkaw za chuang daih mai hi hnawhchhuah te pawh kan nei a ni. A ni maw? Chutiang chu kan ni ta a, chutih karah chuanin thil mak deuh mai chu JC awm tawh loh hnu te leh a awm lai pawh khanin kum hnih kum thum an liam hnu kha chuanin lawmthu min rawn hrilh let thin awm a ni. An pa ten emaw, an nu ten emaw, an fa ten emaw khatiang khanin min ti lo ni ula ih Mihring pawh kan inchan tawh lo vang a ti ang chi maw? Hei kan pa chu a nghei ta der mai, kan chhungkua kan hlim tawh khawp mai ti ang chi. Khatiang chi te kha kan tawng teuh mai a ni. Kha khan min ti lawm ang reng khawp mai a. A van lawm ve. Amarawh chu an hriat reng thin erawh chu i hleilen taka kut thlak te. Tawngkam dengkhawng taka lo tawng khum te. Khang te erawh kha chu rinai hianin an hre rei ang reng a. Vawiin thleng pawh hian sawi tur awmin ka hria a. Khatiang te te khanin nia i chairman kha leh chen mai kan lo nia kan lo thawk a kan active ber pawl kan lo ni lo thei lo ta. Khatiangah khan ka in control nasa khawp a kei pawh hi tawngkam leh i kut thlak chungchang bikah khan i mi fak derna te pawh hi ka hlawh ve na pakhat te chu thangah te pawh khan a tel ve a ni ka lawm ang reng khawp mai a. Nangmahni VC leh Local Council member thawh hawn a that mai bakah khan khawtlanga NGO pawl hrang hrang khang te nen khan in thawh hawn a that zia kha i sawi leh thin a. Tah pawh khanin Chumi thawhhawna tha nei tur chuanin a bul berah chuanin VCP, Local Council Chairman, kha kha an pawimawh ka ti a. Chumi i kaihhruai tualchhung enkawlnaah hianin mi eng nge ni NGO te nen inthawhhawna kha a tha khat a ni, i kaihhruaina hnuaiah hian a tih loh theih thin lo a ni. Kha kha nangmah kha in han insawi bang deuh hram zel a, marawh chu nia a hei a hei rual lo min ka hre lo va. Chung zawng zawng i a nih theihna tur atana Pathianin vawiin ni thlenga hriselna chakna a pe che a, hun tha vawiin thlenga la hawn che hi a ropui kan ti em em a, kei pawn ka lawm ka lawm em em a, ka lawmpui em em che a. Enge ni, kumin kum sang leh 25 ah hian engati nge Local Council ah hianin i in candidate tawh loh? Kum lampang ka in ka senior ve tawh e i ti nge nia, eng hei hi i lo A ka hahdam a hun ve tawh i ti nge ni? Lai hi engtin nge ngati nge i candidate tawh lo? A nia mi pawh hi min zawt an tam a, ka ina lo kal ta dawr dawr te, phone a min rawn be ta lawng lawng te, engvang nge ngati nge tih min zawt hi An thahnem ve ang reng khawp mai a, uan thu ni miah lovin. An tam dawn lutuk ringawt. In in van ti lawmawm em em. Chutiang tur chuan mite in la rawn hre ve ni maw te ka lo ti a. Nia he thil hi i hrisel lohna em em vang pawh ni lovin tlemin kum te lo tam deuh bawk nen. I a bul berah chuanin kan thawhpui i thalai zawk te kianah ka inngai. Chu chu ka rilruah chuan a lian ber ka ti ang maw. 68 kan vel kan rukua dawn tan ve chauh a ni ta. I tih hram hram loh theih loh mihring indaih loh em em te chu ni lang chuanin bel te pawh min bel lui leh mai thei a amaherawh chu mihring han indaih bawk si kha chuanin midang ken tura hriatna ka neih lian em avang khanin ih ka kian a ni deuh ber mai tunah chuan. Kum 30 i nih kum atangin He political party hi khawtlang thilah khawtlang rorelna dawhkan kil tanin i inhmang ve tan a. Kumin kum 30 leh aw nangmah chuan kum 69 i nih dawn kum thlengin he hnai inthawk chho ta ngar ngar kha a ni a. Heng zawng zawngah hian kan sawi tak ang khan Pathian malsawmna i channa hi a hlu em em a. Nangmah lampangah hian khawtlang thil a ni emaw min lo thlirtu te a ni emaw Eng emaw han sawi ve duh hrim hrim kha i neih ka ring a, a tawp nan kan thu tih tawp nan maw? Chumi ah chuan enge i rilru awm chumi chu ka han sawi leh hram ka duh a tih emaw eng emaw kha i neih chuanin a kha a tawp mian kharsak la. Nge, sawi tur chu tam mai a, ih vawinia hetianga youtube channel hei ih Bichaw Renthlei youtube channel tih neitu ania Bichaw hi ih fel deuh mai ania hei vawinia kan interview na youtube nei channel neitu Bichaw chungah lawmthu kan sawi a, aah mipui leh thawhpui te chungah pawh hian lawmthu nasa takin ka sawi a ni. Ih an ni support na lo chuan kha leh chen kha hun kha ka hmang thei dawn lo a ni tih kha ka inhria a. Ih sawi tur hi tam tak a lo awm a, amaherawh chu tlem kan sawi bel duh lawk chu ih a rem chuan ih development hi a pawimawh a, khawtlang hruaitu kan nih chuan. Hei ka tel ve tan tir atanga kan chhut hianin step leh kalkawng hi khawih lo a lei hi kan nei tawh lo a ni. Kan kut hnu lo chu a awm tawh lo tluk a nia kan vengah hian. Hmun chep tak kara kan sawi bel duh leh kan chhuan em chu MP kan nei kha kan van neihpui em em a ni kan vengpa Pu Sila Rosanga kha a chungah leh a nupui amah leh a nupui fanau te chungah pawh lawmthu kan sawi lo thei lo va. Tun hmain kan lo fight tawh thin a ni. Kan fight hlawh tling thei lo va. Hei tuna Local Council House hnuai hemi kawmchhak kawrpui chhengchhe deuh mai chungah hianin RCC step kal hi kan dream na rei tawh a, kan nawr chhuak leh thei si lo va. Marawh chu a ni lo nih khan kan han sawi a, min phalsak ta mai a. A tirah I nuai 15 min pe a, Local Council ten kan han siam a hei chawlhbuk atanga tuna a mar ngil chho zawng chin khi i kan han siam a. Chuan i a term tawp lamah khan a chhunzawmna a hma aia thui daih mai khi min han pe leh ta a, tunah hian step vaiin 42 vel niin ka hria a, RCC hei hi ropui ka ti a, i development ah hian chuan kan vengin Kan tawn ropui pawl tak te zing ami a niin ka hria a, chuvang chuan a hmingah pawh hianin Pu Sil Rosanga step, MP step kan ti ta hial nghe nghe a ni. Keimah te pawh han ti ta ila, ka ngaihtuahnaah hianin kan veng mipui kan thlir hian tun hma atangin zu zuar veng tih kan lo ni ta a ni. Zu zuar nasa na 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 chu an tu an fa ah hianin zirna lamah san a har a ni. Chhungkua din chhuah hluai a har. Zu han ti tawh loh pawn maw? Khatiang kha kan ni ta kan bet tlat mai a, i nitin inhlawh. I colony chhiak chhiarin tikhan dawr nghakah te, mi ina inhlawh te, mi hnena hnathawk te khatiang kha a tam ber hi kan ni ta a ni. Khatiang te ka ngaihtuah khanin thil pakhat zir ka nei ta i handloom chungchang hi Thenzawl te, i Manipur te sawng i eng nge ni kha Zuangtui te leh hmun thenkhat a handloom ti thin ho te hi ka kawm a ka zuar zeuh zeuh thin a ka kan lawr zeuh zeuh thin ta. Chuta tanga ka zir chhuah chuanin Kan vengah hianin a hmun din ve ta ila Handloom and Handicraft Training Centre a hi. Tah chuanin a zir duh piang veng hmeithai nu, mi nu, mi pa tlawng awl ho te kha training sela tichuan an thil material zawng zawng kha khawtlangin ngaihtuah ta ila ih a zawrh chhuahna tur kha kan ngaihtuah bawk anga an hlawh tur kan siam sak anga khatia kan tih theih chuanin kan la ding chhuak ang a tih hi ka ngaihtuahna a awm a MP kha kan hrilh ta ani pawh khan min veipui ta tichuan ADC lam atangin tan a rawn la a sanghnih 19 sanghnih 20 chho khan ih nuai 300 a rawn hmu ta a, chu chuan khumi tuna kan play field ah khuan eh eng nge ni hei multi utility cum convention centre tiin ih a hna hming kha an vuah ta a, khami hnuaiah khan work component panga in an then leh ta a ni, ih chumi work component panga an then chu motor kawng a la luh loh vangin motor a luh theih loh vangin RCC approach road pakhat a awm ta, pakhatah chuan i khumi parking lot ka tia motor a lo kal theih chuanin parking a ngai ta parking lot siam tur tih kha a ni leh ta a ni. Tin chu lo leh chuan khu tunah hian kan bialtu mla Pu Ruatkima eh. Thawhrimna zarah khu futsal ground standard size kan nei ta. Phul lem te pawh kan phah ta a ni chu sawi ka sawi hmaih dawn a chungte pawh chu sawi hmaih theih miah lo a ni ta. Thalai nuam an ti em em a ni an khel a chhun zanin an khel thei ta. Chumi enna tur pavilion leh gallery kha chumi work component panga zinga pakhatah khan a tel ta. Chuan chu lo chu Field sir tuna kan futsal ground sirah chuanin Convention Centre, RCC building chhawng hnih tur kha a ruahman bawk ta a. Chumi tuikual lui lam atang kha tui len apiangah kha kan field kha a rawn hawrh thin avang khan khami hawrh venna kha tunah khuanin retaining wall mai tura kha kan UDNPA Kan ii Pu Sawma te thahnem ngaihna zarah tikhuan ih link drain lian pui angin a chhuat RCC ih meter hnih a zau tichuan a bang san zawng hi feet nga sang lungrem tha taka plaster khami kha an thawk ta a chu chu an la zo lo va chu lovah chuan Mai school hi venghlui a awm thin kha kum sanghnih 16 khanin Ih kan han zir kan han zir chian khan RM High School leh Primary School tu awmna khuanin an ni tlemah ih lo tla hniam deuh hlek tan an ni avang khan leh engemaw boruakah khanin ih a sikul thlak thleng thei mai nia kan hriat avang khan mai si lo lut zawk se kan tia Director ah te kan sawi a tichuan mai sikul kha lo kal ta tah khuanin higher engkim mai Ih plus two a awm ta, building thar an rawn sa tauh bawk a, khung te khu kan hun lai thil thleng te ania a chhuan awm ve in ka hria a, a sawi tur neuh neuh phei chu a la tam mai a, ih kan sawi seng lo vang a, engpawh ni se nia hei vawinia ih Pu Bichawa hetiang programme min siam sak khi ka lawm em em mai a, ih nichina kan sawi ang khan ih hei tun tum February ni 12 Local Council intlanna ah hian chhungkua in kan rorel ah chuan a din tawh loh ni se kan tia hei kan ding dawn ta lo a ni a, a khawhar thlak dawn a, a lung leh thlak dawn khawp mai a, mahni a han awm chang a han ngaihtuah phei hi chuanin a lunglen thlak tak meuh meuh a, chutah min ui dertu te aw ka te han hriat phei hi chuanin A lawmawm ka ti vein a khuar thlak ka ti lehzual a ni. Khatiang zawng zawng te ka ngaihtuah khanin kum kha leh chen mai VC leh Local Council member ni tura min rawn thlangtu te, thian tha te, party a thawhpui te, kohhran mi te, neutral mi zawng zawng te hnenah khanin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Tuna Inthlanna awm leh turah pawh hian mi tha tak mi tha tak tak te an rawn ding a, chungah chuan hnathawk theitu ngei tur aw hmachhawp tha tak tak nei te pawh an awm ang. Khangah te khanin hriatthiamna in lo neih chhoh kha kan duh a, ih a pawimawh ber nia ka hriat chu Pathian hre reng chung leh Pathian tih chunga rorel tha ka ti a, chutiang zawngah chuan hma chak zawka inlak theih nan tu pawh lo tling se, khatiang zawnga hma la chho zel tur khan ka duh a, kan chah ni bawk sela, tin min duhsaktute zawng zawng pawh inhnenah lawmthu ka sawiin vawinia chuan tlemin thawk lakna hun kan han nei thei dawn chauh a ni a. Khawtlang tan theih tawpin ke kan la pen chho zel dawn ang tih kha kan sawi tel duh bawk a, kan MP chungah te pawh lawmthu kan sawi a, anin min thlahthlam zel lo se, min hre reng se, min thawhpui zel se kan duh a, khawtlanga ka thawhpui te, NGO te, tin Council member puite zawng zawng chungah pawh vawinia hian lawmthu ka sawi a, tin Zoram mipuite khawtlang hruaitu tha nei turin khawtlang hruaitute tan khawtlangin tawngtai sakna neih hi a hlawk a ni tih hi vawiin hian kan sawi tel hram duh a ni. Khalai kha a hlu te rawh a ropui hei vawiin hun duhawm tak mai hun lawmawm tak mai kan rawn hmang a, kan hun pawh hei hun rei tak kan rawn hmang chho ta a, hun tha tak mai kan han nei thei hi kan lawm tak meuh meuh a. Min thlirtu leh min ngaithlatute zawng zawng pawh in zavai chungah khan lawmthu kan han sawi nawn leh ni sela. In zavaiin mang tha, bye bye, chibai u le. Hale.